Eiffel Tower kumsang kha jasari somsari paruka American Independent War kha England hongoi ngai tu France lal lui som paruk na khan athlop tlata sumtam takina pui tawak maya khatia America Independent thei nana sumtam tak ahan seng ta kha France mi puitan an re thei pha hle maya hetianga lalin adu dan ang anga ro arel thin le ziaka dan nei ommu mallo lal thu nei na ning lutuk mi puite chu mirabio kai hruai nein an hel ta chiam mai ani chutia patling tam takin helna an huai hotta chu an lalpa lui som paruk na chuan a thlir liam mai bik lo ama soisel tu le lamtang lo ho chu zel run thin lama atir liam zunga ma se mi pui mi mir ho khan an lal thil ti dan chu an lo thop lo hle mai hi alo ni aniang chu mi pui hel na rap thla pui mai a chuak ta phut mai ani mi pui thin rim chu le kholai mun tam taka an pung khom ta muk maya lo reng an nei to lo hel ho an tan tir na Bastille lung in lampan chuan an kal ta mu maya chu kul sang ha jathum som sari kuma an sak chu July ni som pali sang kha ja sari somriat pakwa an chu chetharup maya lung in tang ho chu le thin rim eng phiar hian an tlan chuak ta sung maya lal lam tang reng chu dim do ina chete ma nei lovin an man khom ta char maya lal chi le kuang le an sangoi zon pui reng chu an ngong an tan sak ta mi maya ni Friends rama chon lal thu nei na topim Republic Sarkar alo ding chuak ta a mi pui lam ai o kal khom chuan National Assembly dinin dan thar tam takan duang nga la kaushanin chia a choi thin po ti top alo ni ta a lui som paruk na point mi pui ai o te dan siam chu zom ve atiam tange a an chanjin zong soi vek sen anilawa dictator lal ro rel na that lo na ber chu mi pui ron mi lova dan phua chop manga ro an rel thin hi ani henga wang hian America Russia China le kan soi mek France rama te revolution rap thlak pui alo chu pha to ani hetian buai noi lai hian Napoleon a lal chak tak aron ding chuak ani kha chumi Bastille lung in mi pui ten an chut chiak atanga kumza chi alo liam nu sang kha jariat somriat pakwa hi chuan French ram chu ram changkang tak alo ni to a he mi kum sang kha jariat somriat pakwa May ni rukatanga October ni somthum pakhat chung hian Paris khopui chuan khovel ram sang atangin until siam chu en tirna exhibition an thlang dona ram sang somthum panga atangin thil chi sang sing ruk sang kha jasari ngot anron keng khoma hemi hun chunga tan hian French sarkar chuan an ram ro puizia an lo lan tirna atan ti in tuna Eiffel Tower khu an lo din talu mai ni a pianjia khu killi nei ni in kilten khu fit sang li za vek an ni a architect thiam turu French rama lar tak Stefan Sylvester ruam man na hnuaya na tho tana ni a design tu ber chu an in satu company ho tu New York khopuya Statue of Liberty design tu ber Gustav Eiffel bok hi ani aming po Eiffel Tower ti alo ni ta a January ni somni pariat sangkha jariat somriat pasaria saktan ni in May ni som panga sangkha jariat somriat pakwa zo fel ani a May ni somthum pakhat sangkha jariat somriat pakwa hon ni in asan zong ko fit sangkha somruk pathum set ani a exhibition zo ve le thia dar le vek turati ani a ma se thiat le talavin tun thleng khuan Friends ram chin chianang hiala ngai thei tur kopin alo lar ta a sangkha jakwa somthum phalam zong kha chuan khovela mi hring thil siama sang berani asaknan hian ka pathir ton sing khat zet man ralani an siam hlim chuan soisel na an sa em maya abikin le khathiam tak te chuan thil tu lo lutuk holam lutuka sarkar sum sen na le moi chuang bok si lo a en kol na hau tak bok si ti in chanchin buwa te an ziak na salom hle maya mizo pa chuan soisel do ni la chuan doron khai khup ang ro pui si te kan tio me ma se Paris izin chuan Eiffel Tower hi tlo ngei itumin arin om sang ni som pariat chung khan tlo tu mak ta duai som ni zet an tling dai ani
Eiffel Tower hral ani khuka pathir ru rel ro pui tak Paris khopui en tir tu lon ta khu khovel khwal jin sang tam takin ni tinan tlo sup lain ruk mang le khovel huapami bum thiam hming thang Count Victor lastika chuan hral na alo zong ve char maya tunhma dewa Europe ram vela lal upa le million chinin Count anin vu thin angin Victor lastik po hian a hming bula Count ti hi ada wa maya ama hi Czechoslovakia ram chung ko thei tak ruk ngai ho lo le nuam salutuka khosa thei ni ma se a pian pui fin na hi a thezong a thor chak hlia mai chi hi alo ni che ka niang chu an in nuam tak chu a tlan bo san ta dai maya tunlaya Hollywood lo ni ta vela khuan film siam tu producer director angtein a han tek lut thul mitam tak abum kwal nuwa khoi university a emo PhD ni in lecturer na te a han thok le lop boka an ria chu ma dewin kut do lema a han chang le a mi abum don reng in uluk takin angai tu ma sa a do thei takin a nga ka a tul chuan poisa choya midang roi bel po a hre lo voi kha chu poisa lem chung changa report tur nei nia in soin America president veng him tu Paul United States Secret Service ho po abum kual rep mai ni sumtlem te mitam tak abum nu chuan lok lui na tham tur Eiffel Tower hral tumin Paris lama atei lut le ta a Paris a chuan ama ang boka poisak nei lo mi bum tur zong reng a khosa le pickpocket thiam turu lutuk da pardan Collins chu a secretary angin a han ruai phot maya Collins la chuan poisa anga ti hria in a thu chu I Halloween a zom mi maya ma se Collins a be seilo dan deuh mai hian kholai kong kam zu dor vela chuan anin zui ni tin tamaya Collins a chuan mi bum thiam tak lova ngain a be dong man viau ani tu khat chu an zuin lai chuan Victor chuan a chanchin buthiar lai chu Collins salama a han the phei thaka na kan nei don ta a han ti zuya chu chanchin bua chuan Eiffel Tower en kol hau tak dan te sarkar tan hlok na om hleilo thia dar vek a that jok tur thu tlem hi aloin ziaka Collins a chuan he thu ziaka wang a na kan nei chan tur reng ka shalo he tower thir vel hi kan ru anga kan hral thin don iti na mi kei chuan rit choi hlek po hi ka pe der lo ania o mi buma po ha dam deuh lo chu ka thok pe der lo ania a han ti zuya Victor a chuan kut hmor pon kan dek lawang hei sarkarin remin ruat sak vek to alom ati tamaya Collins ate ang pickpocket na ran tan chuan hria thiam har tak tur hi ani reng ani sarkar lekha poimo lem sil lem office lem engkim an ngai tu hnu chuan hotel changkang taka anin vom lut ta a chuta Victor lastika ni na chu Deputy Director General of PWD ani tariap maile Collins po private assistant tawh tak mai DDGP ani wang mai chu hotel pindan atang chuan sarkar lekha ang che an siam chop mang chuan Paris khopuya thir chelei thin tu company lar zual panga hena chuan tender chang tura ko na an thon chuak ta a chuta tanga cholkar khat aliam me chuan friends rama thir lama sum dong lian hausa pui mi panga ngot an ron lang ta a Victor a chuan khoi office atang emowa a ruk chhuah chop file hlui zet mai hi inti pui thu zet mai hian a han chul mam nuap a ama a hmel tluak tharo si a in thiam box si tu tan ma a han rin hlel chi hi animal lo ani chuta thu pui phun fashan hian hei kan sarkar chuan Eiffel Tower en kol hau tak zia hre chuak thar ta ni om takin po thria zai a rel ta a tunhma kum tam taka khan lo de ral dei to om hi ani te reng nen ma se mi pui hei zo zai zianga hian lo ui tok po an om mai thein nang ni mi panga ho zianga ngat po hian ui tu in lo om ma na ma se hetiang thil tangkai lo sum ei hekar ngot mai en kol reng hi sarkar hi natlin talul lo ani a han ti dapa tin he thil hi aruk thei to pokal pui ani lo chuan mi pui zinga politics ang zonga thil poi haite a om thei lo thon thua ti hian contractor zong hrilhrelovin nang ni panga chauh hi kan thlang chuak ta chau ania
he tower hi Paris Expo 1889 na tan chaw siam ani hrim kan po dar ma le sarkara hlok ting mai dona chumi awang chuan nang ni zinga tu em bor hi chuan in lo van nei pha don ta ani a han ti zuya chutia soi pa chuan tu ber hinge bumila thaberang ti chu angai tu rau rau reng boka chuta ho te u kan thir in sang sum thunin chu iwatle kwal reng teng u ti in Eiffel Tower lama chuan anin khal phei ta a mipui zatam tak mai hi an lo jinuk nuka an lonin an chuk chho mura chung zinga chuan uluk in a thir vel te chu an han en dika Victoria chuan a thir hi a thachi ber hlir ni in adin nan ringot po freng makta duai sari zet sen ralania tun lai chana chuan a thir man ngot po hi a tam tham hle don ni a han tia an hotel room an thlen le nu chuan thupui phone tak hian contractor ho chu a han bek bor le hloma cholkar khat chunga tender chana thelut vek hlom turin anin thla lim ta hloma an phur hlom khop maya atuk le maya chuan tender chana chu an ron thelut le vek man ma se Victoran bum tura lo thlang fel diam to an re poison chu thana ni ta a cholkar khat a liam le nu chuan Victor lastikan PA anga a chor ruk mang Collins chu poison a hnena vakalin Eiffel Tower lei tura thlan ani thu avarila poison la chu alo lom em maya freng makta duai tam tak man freng nuai ni borvel leka a han lei tur chu a hlim em maya a hlok bok reng ani ma se engwanga sarkar pisa pa ngai indoor lova hotela an indoor dei chu makati thu a sei zau maya Collins sa chuan chu zong chan thate a omang kan punan in let sei dun don nia ti in tangka fai kenga an thlenna hotela kal tur chuan a hril ngala poison an hotel awathlan chuan Victoria chuan pu poison kalong pui che I hlotlin lom nan kan han peklek don lom ni alo ti sau sawa poison a chuan ngoi te chu tiang ti nan contract po kan la ziak fel hlei nem alo ti a Victoria chuan ani don tak mo ti te thupui chu han vai dun don takang miang ti in Collins salam chu hoin nang chu office lama lova phei phot te keipo karon ho ko yang thir lam department ho po kha ho dar lo turin lo hrilang che a han ti zunga Collins sa chu a chuaka kongkam judor pakhata hian beer man to chi hi ava in takhal khala hetia Collins sa a chu anu hian Eiffel Tower a hratna poisa chu anin hlan fel ta a Victoria chuan heng poisa hi chu sarkar chhun lu vek tur ani a keini ang a hminga million satli ve mai sum nei si lo tan hi chuan nang ber kher ka han thlan chuah chan che hi hriat thiam mai ka ring a han ti a poison a chuan chu thamna ingiat deuem ni a han ti ve a Victoria chuan tong kam I pe hel thiam lo ve hle mai mo nia kha hretura ka du lo Collins sa teng kha chu ka tir bo dei kha a han ti a hetiang wang hi animo office pa ngai ni lo hotela kher kan indoor vel ka hre thiame a han ti le a Victoria chuan nui sak pa hian hril ve ran pa ngai lo ve a han ti sepa poisa ipkil na in tlin hek lo ang huo khopa Eiffel Tower man anin hlan nuwa thamna ve hrim cheng engemaw zat chu poison a chuan a pek bel le a lungoi tak ve chuan hotel chu an chhuah san ta ani Victoria te thian dun chuan man mo takin rail station hnai beran pan ngala rail chak chia chuangin Austria khopui Vienna an pan tawang mai ani hotel changkang bera thlengin Eiffel Tower an hral man chuan nuam tin reng an chena Eiffel Tower chungchang thuthar om lo chu ni tin chan chin bua an bi tuk tina poison a khan bum ani thu kha lo puang zar ngam ho lo mai hi alo ni a Paris lama kir le in Eiffel Tower chu an va hral non le ngat mole chu mi tuma an mi bum pa ero chu a teu beng cheng ngei mai